ole hei lam thuam chal ngeng pasal tha siam sanga thon thu chu hun rei tak chung kan ron da thei lova a chan chu aziak tu pa hi chung ko tila azin chu awangin thon thu aziak man meu lova chu wang chuan kan ron da thei lo khania hei tuna chuan abung kim bia in min ron peta ti chuan zanina tang chuan tluang taka kal thei tura in ngai tai la tha ome min lo ngai thlak sak then tu te zong chunga lom thu ka soya chuti rualin min lo ngai thlak sak chun zom zel turin ka han ngen boka cheu lam thuam chal ngeng pasal tha siam sanga bung somna ziak tu tluang te pa zote sai tlanglal mang thangalu lul zia le ango ngol zia an hriatin in thla da thei ni in anin hrelawa an thei angin anin buat sai rengani zolbuka te chuan chem man dan te fei khole in buan te an zir renga fun puipon reng bokani an lorin lok angein sai tlanglal mang thanga chu are tawang wang mai heti lai hian sai tlanglama chuan an lal mang thanga chuan hual ngaulal suan bewa chu saupui lo tan puin lam thuam lal sai kunga chu dopuya alo mina he thu hi sai kunga chuan alo hrele a nikir thlani khat chu poi sumdong hne na tangin ngal si kholal suan bewale si tlang kholal mang thanga ten saui an tan thu aron soya anin rem chan chu engdang ani an ring lova leidau hau tak an nei dor ani ti an hrengalani khual thu thang chu dar zelin konzal khole si tlang khuate po chuan an lo hreveta a nikhat chu vok niak zon thla fur chiat lai hian konzal lama tangin tlangwal pathum lam thuam khuwa chuan an lo kala chung tlangwal pathum te chuan khodang pan lovin lalin chu an panding ngal nal maya heti lai hian lalnu chuan chobel lo chuang don meka an zinga upaber chuan lalpa kan no lut thayangem konzal lama tangin kan lal thangan min ron tirani ti in lu a handila in chung lama tang chuan khual chiange khual tha ti in lal chuan lo chhona pona tang chuan khual tha kan ni ti in an lo changa lal chuan khual tha kan nar ngai lave tlangau pa kong han honla lo lu dro se atia tlangau pa chuan kong a hona mi khual te chu hu deuh pur hian an ron luta lal chuan tu tenge in ni a in lal chu adam mo poi hai a omem ni tu nang fur chelaya henga te in ron kaltak mai kazupui ka hanzu kang cheu muang chang khan hanzu photula ha dama soi hi angai thlaka nuam nga ye atia mi khual zinga phan chang ber chuan ka ming chu thial puama ni a ka thian te hi room vungale ai khamate anni lalpa min lo don sondana kan lom khop mai kan lalpa in min ron tir chan chu sai tlang lal le kan pia hual ngaulal ngal si khothut tu suan bewate chuan tlang nor tumin remna saui antana keini ho hian kan malbei chuan kan hne donin alang lawa chu wangin I than puina dil turin min tirani sai tlang in zathum le ngal si in zahni lo do tur chuan I khuwa chau lo chu heng lai vela tlang thut lal dang anom si lawa chu wangin I than puina dil turin min ron tir ta top mayani hi hanti a lal chuan ole in local chan kan hreto boka tlai lama ka upa te nen kan lo soi hawanga zan lama kanin hriat tir donia atia mi khual te chu an thlenna tur te soin tlang au pa chu ako mu tira anin zui chuak le ta konzal tlangwal te po chu in remna thu thlun puin lim takin an khuwa an thleng le to a konzal ho ho nu ni somvel zeta kal toang si tlang lama tangin tlangwal pani than sokale ton zawa te chu an lal zapawa chuan aron tir ve a konzal ho thuron thlen ang bok churan thlenin lal sai kunga chuan tun ma in mu thiam lo na te chu thei ngilin alawin rempui ve a
lal sai ku nga chuan a che vel lal te tel mi lo poin a hu phur lova ma se lal te naw te tana in hum himna han ni chu aro puina ti zual tua ngain mi tluk lu na tlak lal ni chu thil thataka angai tlatani siam sanga te poin an din mun chu an hai hau lova ama aya war zokin anin buat saya an khuwa mi khuwa lut le chuak po ni dang zong ain an ngai venin an chetla an chik payani hunakal zela engma thom hriat tur om lovin ma ni na chu an thoka fawang aroin her chuak don ta bu atul zum tran to a thlaira tamwang lai ani a mitin mai chuan mi hnung not lova in thlozo an du awangin an tran hun lai ani khual thu thanga chuan ngal si tlangwal te le sai tlangwal te chuan an che vel lal te chu chia khu a siam vek an tum ani ti te athang na sa hle ani nikhat chu konzal lama tangin thu alo thlenga nikhat chu konzal lama tangin thu aron thlenga hemi tuma thuron thlen tu te hi ama alo kal tho an valu pa thial puamale an buan chak pasal tha pa thura an ni a an thuron thlen chu valu pa chuan ti hian asoya kan khothum in to na ramwal tui sen kam le lama kan pasal thalo riak rum vunga sa chang chuan silai ri a hria a chutiang huna zau nai po ni lawa silai ri a han hria chumak ati dewa azuk ennak chuan tlangwal zanu fa zet tur hi buka anlo phumur murmai ani ome an zinga chuan hual ngau ho po an tam khop mai tin asoya kanlal chuan ni tin en thlaturin mi atira an kaldana chuan amuang bertura an rin alhla ber si tlang an pan mel kanlal pa chuan muang chanchia arwat lova min ron tir ngalani si tlang lampo thu kan thon ngala an loin ring ve to in ka ring ati a chumi zan chuan lal sai ku nga chuan upa hole pasal tha te chu khom ngalin hei kan chak lal te chuan buaina ma chon in pein anin khom meka an soi to angin an ma ni mai chuan an dang zo don lo ti alang renga chuwang kan chet chhuwa ve ngai ta ani ka khowal rualte sale ral laka zam ngai lo te hi ka chuanga chuti rualin ron kirle to lo tura kalte po anom dona an ma ni in pek na chau lo chuan tu ma tir lui suang cheu chuti rualin mi bu lutuk mei thai fa le pa mei le pa mal lutuk te chu kaltir lo turani lo thlo kan le in zo lo dewa hei chu karem ruat na ngat ngam ula kan lo in peizon vek mayang a hanti dap nu chuan zolbuk lama valu pa le pasal tha te chu an kalta atuk tuk thuan ei khama chuam lam thuam in zathum nu fa a tlangwal rau tu thei kani in tichin chu an tlim mur maya kalchak tak valu pa terem ti lawa wanga kal thei lo tur lawin so po mu turan oma chuti lain nula ma a lawin soi theile ral ma tlan chengai lo anga lawin soya asase a chuan lam siama kal kham tlat po an omani hetiang zinga hian valu pa kei phokan alo chin chia ruk chuan lam nei lo tura angai tlangwal pani haw ngai le thangchunga po an oma haw ngai chuan apum nom lo thua pha in chak em le akal theilo awanga thinrim tak angin anin soya thangchunga chuan akera fuan wanga pha angin ain soithung lal sai kunga chuan ale kapuya tang chuan akutin mi pui phun mur chu han zap daya kapasal thale tlangwal chuan em te u kan khuale tui chan turin tuna hian in chuak dona harasat na nei le kal chuak tura rem chang lo te chu tu ma tirlui cheu hi kan du lova chu wangin tuna khuwa atlai ma hian akir du chu kir turin ka du cheu ani nu naw poi soi lo le tlangwal le pa te midang ta na nok sak mi alo tor tira an nun na hlur tak lak sak du tu mi pam ham te chet na dal tura ka kho chunga tanga mi heti zat thok chuak thei ka nei cheu hi ka chuang tak meu cheu ani in zara ka ming than na khuwa po aseina ro
ke yati ni lovin nangma ni ti vekani chu wangin eng po to kula in kal santak in chungte bai vai takin ka siam lawang ti katiama cheu dam takalo hole vek turin du sakna ka hlana cheu atia walupa ke phokan thu tlem asoile nu chuan rihul hul chumin khuwa chu an chua santa si tlang lam chupan ngalin tuisen nara chuan konzal tlangwal zadon la yinan lo ngaka nili velai kara an thang nuwa si tlang chu an thleng don chawani konzal lam lo ngana kal ngai lo chu ni se ni thum vel bak kal ngai kher lawang ma se ma ni kongkonga kal chu tha in an resi lawa ahu hawa kal chu walu paten in po na athadu ngaye anti awangin konzal lama chuan an kalta ni thom di malangai shan lo boka zani chuang kalta chu an rihul hul maya walu pate po chuan khapan tum lem lo an voi khat chetlat na po apehen hun mai zela zanria chome zon po a hau take pasal thawan chuma chuan chome lam ngai tuin pasal thate chu chome azon tir mai thina sakhi pachal pakhat chaute zong an fai ne thin kher mai kar konga zan ni an ri anu chuan konzal ho omna mun chu an thlenga an walu patele an pasal thate an bengwarin an fel boka lam thuam lam riana tur buk po an lo pei vekani konzal walu pa thial puama chuan walu pa kei phokale darlu ta chu alo sengala chuti lain tlangwal dol ngeu ngau ba ek ngau deu kha tlangwal chak zet kha azong ril ruwa a u ni oma moi tlangwal sa in phut le pian thiam ni in a hem nguna wanga avun rong chang khak mai chu a thlek le dak thina tlangwal in chai chak an khuaina buan chak an nei zong zong tlom tu kha azong ani siam shranga melin thlak to dan le asa in phut dan te chu hria se siam shranga chu a hai hau lawang le ma se a u emo atitlat thungani walupa kei phokanen lampan chungchuan khoyange in buan chaka kha om a mel ka va mulo ve a u om tak chu ka mu ati in a han zota kei phoka chuan lo hre thiamin I hai zo ka ni chu a lo kalalom helaya local tur u anei lo solaya thu so ama chuani e tia a hril nu chuan thial puama chuan a lo ni tak chu a mela paita e mani so a pian zia po siam lui ang mai la ni chak tura duan ti a hriat reng mai a vun rong a lo tak deuh to bok den kalau hai palani chu kawap chi bai nge ange ti in siam shranga omna lam chu apan santa zoka walupa kei phoka chuan siam shranga le walupa thial puama in chi bai le in kom chu alo thlira thial puama chuan angai sang hle ni inalang chumi zan chuan puar el ewin zanri an kila atuka chuan walupa kei phoka le thial puama hauna hnuaya mikol ho chuan si tlang lam chu an panta si tlang chu lut lova diary mai an soilain si tlang lam chuan an lo phal ozong lo vok talin sechal an khong thlu boka in tin mai chuan mi khwal an nei ani an khochan him tu turte chu lal zapawa chuan alo duat boka eile in po an hniang na re zol buka riak leng thei po an ni lo atam zok chu an thlen ina an riaka zan khat chau riak ma se an del churit takani atuk tuk thuan ei khama chuan tuisen lui chuan panta a heti lai hian an thu don danin chumini chuan tuisen lui chu mel malam chuan an ron thleng man tura an ngaya tin sai tlang lampo chu an lo man mo vak lo sapel pa deu an ni awangin man mo atulna an hrelem lo le lampolin an lo hriat po an ring lova mi in lo mu po ni seram chuak emo anti mai an ringani chuti lain si tlang pasal thathil chik zetin alo mutasia an beise ang thil a thleng lo pal theiani ti an ngai tu phabik to lawani mel khoshang shanga tanga local khom buan chak ke kani inti an ther furmaya then khat in soi thei tak tak te po anom boka
ma se siam sanga ma han ding zo tur meu chuan om kher lawang le rol thar sek pui la an tam an chezia angyeng ngal mai mi poi soi hau si lote trong du ve tak an omna chuan thom om hak zel te pon oma walu pale pasal tha khabesep thiam tak te chuan tlangwal ho chu fui phurin atha thau zongin an kam keuta ka chuan aruk tak chuan anin elru tham mai ani si tlang an chua san nu chuan zan ma sabera chuan kor ruam rem chang buk khorna mun tur an mu lawa wangin tlang chara buk an suala an buk sakna atang chuan tui choina mun chu fing chan ve velani tlangwal an han che tak chu engkim hi a ol samta emo ti mai tur hi ani a tuile thingte chu an nga rang ngei mai si tlang walu pa than shoka chuan siam shranga chak zia hi ala shevelawa mi tlang kama tanga a chak zia an soi chu alo hre thoi to a ma se an soi ang em a chakero ani aring lo chu wangin an khobuan chak chingki ma chu an nei aring lawa chu mi zan chuan rem changa in buan tir nge ya tu mani zanria me tur sala thei tak anom lain pasal tha dar lu tale siam shranga chu tu tluk rual lovin an kut a mui bi ka midang te po chuan an chung en deuh ni in alang chu mitlai po chuan zanria chomi atan siam shranga chuan ngalpui lian tak chu akap renga a chua to hi chuan kudruakin hongai lo ti mai tur hi ani sakap thei viau ma se arep tur hi adai thei meu lawa tuna phei chuan khothum in fin an ni to awangin zan khat la po tam tham takani ngalpui sa mui hiam mai an han kila mi parual chokil zet zong chole a me a hekte an eidon chewemo anti lain tlemanau pang deuh le tlangwal tlom ngai deuh te chu an thau ta phak mai tlangwal ni khualo deuh te chu tho mai na chang an hredawa an thian te tho san cho chu hui khomin savun ip ake theilo an tia thian te tho nuwa ir uk chungin an thawa an choin na chang hrelovin akham masa te bok kha ati fel tu le aseng hoi tu te an ni zanri ai kham an han thu chol chu si tlang walu pa than shoka chuan kan naw te zinga hian chak mel tak hi an tama an mel en ngot chuan tu te po hi chak tak ni mai om hian an moya kan tlangwal te la in then donila zanu fa in mun nia in then theya moin kan fuan khoma khotin buan chak te the khomin karin buan tir donem niang kan kho buan chak chingki mason mi khuwa chutluk lo ma se abuan to khuala le tuala ne lo ala nei lawa ama han king phadeu chu om se abuan lai ka mu cha khop mai a han ti chuan konzal walu pa thial puama chuan keini khuwa ve te zongin in tlangwal te kan ching zo hleilong kan tlangwal te ve zong mi hnunga kol ek thaya tan ba kan tlak lawang hei kan thian kei phoka hian lam thuam chalngeng a kolalom an pahni in buan se amu nom thlotang an pahni a chak zok chu keini ho zinga chak bera kan pom mai aniang chu atia kei phoka chuan kan nawa te ve zong ralu ala khai tlem mai khwal hu hanga azam chepek mayang konzal walnen in buan phot se a chau nuwa buan tur poin ala nawlu tuk zok nge yang atia than shokala apur tul mai in nawte zinga pakhat tal churon the chuak ula kan nawa chuka kawange atia athau zui ngala thial puamale kei phoka chu in enin anin nui saka siam shranga lampan chuan an pahni chuan an phei ve ta an riana hian buk po suam chuang zetan zara choero azol zawla yan ai mayani an choina zol zawlai en turin mai pui an chep hlua chuti lai chuan walupa than shoka chuan chingkim lo chuak te helaya hian loading te atia chingkima papian thiam le sek phiar fut mai chu
valupa than shoka kianga chuan dingin ama chau an omem ti meng hian a han menga valupa ina kau chu atang khan in buan turan ni ti ringlok sa ani than shoka chuan chingkima khingam turin om chuan ron chuak ro le a han ti a chuti lai chuan kei phokale thial puama chuan siam sanga chu an din chuak pui ve a mei eng lama chuan an pheya chulampan chuan chingkima te po chu kalin siam sanga nen chuan anin ma chhonta a siam sanga chuan a hma ding chuan thasui ang nei thokhatang ti a hria ma se a hu phur hran lo ami zia kha a chapau dewa wangin zirtirna tlem pek thain a hria chingkima ai chuan a sa pan hret zawkna a zuam sual omchi olchi ani hrimani an hanin pom chia chu chingkima chuan a buan puipa chu a hmel en angota ni lo ti a hria a puan a lak zawng chuan a kutin anak le a kut chu a han chep dona a ban chuan a du angin a ti kau thei tlat mai a buan hi lam thuam chal ngeng ani ti a hrelawani phoya han tuma leya chuan zung a kai tai mo ti turin a ngeta chuta siam sanga chuan a han phoi ve ta a tang thei reng lo mai a thatin bak thadangin a phoi le tatlat si tlangwal ho an lo au hlua mai an chuan ve em chingkima mi khual ama aya sapan zokin a han phoi nol mai chu a he a hil kher mai thom dim vak langai hek lo chulai mual chu a khure moti mai turin tlangwal zathum rual kut beng le aurol chu a khur hian a khur hluk mai ani chuta le a tho ni nan tran le ta than shoka chuan o treng chuai hin tlangwal ho aurikara chuan a lo fuya a tho ni na chuan chingkima chuan phoi nge tumin a thanei zong chu mangin tran a han la a siam sanga chuan kan atum tlat lo a in tirit thiam nge lungpui choi tum ang mai hi ani a che hrut chawa mai anti shrol te chu arun bol chuakin awak zut maya an pang te chu thlanin a bual mom zun to mai ani an din na lai te chu chhol cha taka pha ni ma se a pher veng vung to maya thingbul lungbul an rot mam veka chuta chhol an pha khani a fawang leinema an ke kara tang te chuan lei chu aron por chuak tua maya chuta siam sanga chuan phoi thutin a han bin ta ale chingkima chu na theldar suawin ata thum dup maya mak anti chuan re duk mai khuawang kal lai hun rei lo te chu chingkima thom chuan ron ti re in a eu thot ta ka chuan thom chu anasale ngei mai valupa than shoka po arin aya chak an om ti a hriat chuan alo chapu pui zong te chu angai to letin an tlangwal chak chingkima po ngai sak zui to lovin buk chunga chuan na pilpo ta deya than shoka chuan chingkima a chak tak lawa chuan a hma zonga chapole tongpor le thin kha a in thlasung deuh duk tamaya mi khuwa te chuan uang le chapo lovin a huna an che mai thin ti a hriatin zan khat chau an chen hauna a po zirtirna adon chu lok taka man atum zok ta chapo na hian zana le mual pho na bak a thlen lo ti a hrechiang ta hle ani an hmel ma te ron chet dan tur chu hriat lok angai ti an hria ngal si pasal tha chen tuala chuan a hote chu lam thuam be turin tuisen thlen ma in na kalpuya tuisen an dai kai nu chuan lam thuam lam chu an pan ngal don ani chuti lain sai tlang lam chu an tam deuh boka si tlang le konzal be turin anin thena anin mu khomna tur po an rel lok thlapani heti lai hian aruka an en thlak renga wangin siam sang te po anin then ve a valupa kei phoka hovin hual ngau ho lo dang turin anin siama lam thuam pasal tha te chu an kim deuh vekani
van chu mai ro si tlang lam pui turin aliam ve thunga lam thuam lam hi anin dai dewa wangin khodang pui turin an kal then nuala thang toya po konzal pui turin akalani hual ngau ho po an pasal tha chen tuala le an valu pa chong mura hawin lam thuam lam chu an pan zela siam shranga te po si tlang lama tanga chuk le in man mo takin sai tlang nen anin kar lama chuan an kala valu pa ke phoka chuan kan man mo deu lo chuan kan ramwal chin min kai khalanga kan du angin kan lo dang lawang ti a lo om tlat mai an kal nuwa an pan lam kan hre thei chau sia a han ti a pasal thadar lu ta chuan an kal dan en chuan ke ni a in luipui an thleng ma sakher lawang ke ni chuan tui sen an kan ma in thui fe kan thleng man dona luipui an thlen meu chuan kan lo chang man reng to zokin karing a han ti a thei chung an kal zel ta ka chuan an kal sotin an thlen khal nge don ni in alang luipui thlen ma tlang dunga chuan kalin konzol an thlen ma zong an kal zela konzol an thlen nu chuan tran mun siamin luipui lam nei tlang zol atang lawak lo luite tuirin chanin buk an khuarta konzal lam chuan an kholam chupan lovin sai tlang lam pol khatin an khua an pan na tur lama chuan valupa thial puama hawin pasal tha van chu matenen lam thuam tlangwal somvel zet nen an kala tuisen an kan na tur zone om vel chu panin an lo chang don ani thang toya ero lam thuam tlangwal somvel zet nen si tlangwal upa than shoka hawin anom nanga ya chuan tam mun siamin an lo ngak don thunga chulai ram vela chuan thuang thumin in beina chu a om ngei done sai tlang le hual ngau ho chuan an mel maten an thil tum chu an shrelok vekani ti an hresi lawa engtin tak che zelang mo in tender lovin kho khat be nuwa adanga pakai zel kha an rot takna in khodang an be chung khan khodang an lo in rin man zel dona wangin thuang thuma anin tender ta khani a hlaber lam thuam kho be tur hual ngau ho chu chuak masa atangin konzal be tur te chuan an dota si tlang lam kal tur te chu muang chang in kal an rem ve chawani si tlang lama hian an pasal thalian sa ta le valupa dai zawan an hawa an lal du am tak mang thanga ti lom tumin an ma ni ta na nok sak le leido po ni lo si tlang run tur chuan an chuak ta tuisen an kan nu chuan si tlang thleng turin ni khat lo liam thang angai kher to om love tuisen kama riakin tuk thuan ei khama an kal le ta choma zet an kal le ta an rin lo takin silaya ron rita thuai mai le hemini hian si tlang lam chuan ral an hnai to ti hria in meizuk tak ngial po anin sum to tuk thuan po mumal takin an kil lo ral lo thleng thut theiani ti an hria tuk thuan ei khama tangin tran mun an lo siam lok veka an poyan soi po ni lo an du ama wanga ron run tum tu te chu dim doi tumna reng an nei lo an chet khal lo chuan pumpel thei an ni don chuang lawa si tlang an thlen rualin thisen a chuak don tho ti si tlang valupa than shoka chuan a hrevekani an melma a han muchia chu a ha chang a thial bap maya chuta a masa bera local chu a lokap thuai maya a fu che empty ero a hrelo a thal nge chuan a hria chuta le silaya puak ta zot mai le mi zarual zet in ring rem lo takaron in zui chu an thal ngal top maya a lo chang tu tela in ring sa pa na lo om an ni lian sa ta chu silaya ron rik chia khan alet topa a ngong silai mu in aron thoi sa thot chu a hria chuta a thian te silai rik ruala na tuar trerong rong po chu a hrezui ngala alo lambun tu te chet dan hriat fia ma zong ngati thi der chu ati thei om chun chu ani tari
lian sa ta te hian si tlang run chu an tum ngeya ma se helai munai hian lambun an to kang ti reng an ring phalo chu wangin an rin phak bakin an hek nge yang le silai ri a han deuh ta ka chuan rang taka thawin phen tur azong ngala chuta sai tlang ho po anin pei ve ani tange yang an silai chu apuak ve le ta si tlang lam chuan an chang ve zela chuta pasal tha dai zawa chuan ibuang o a han ti a si tlang lam chu an bi ruk na tanga ron chuakin an hmel ma te chu silaya kap chungin an bota a sai tlang lam po in fu fe fe lo ka chuan nei ve a ma se si tlang lam chuan an tam hne ta ema sai tlang lam chu an tlo zoi mayani anin pom chil ta feile chem mangin anin beya thisen chuak puat le natuar thom nen in fui na rol nen chuan an ri luai maya thang toy le chingki ma chu in hnai te a omin tu che tha ti ni om takin an ma zona ral ho chu an kiam duak mai chuti lain sai tlang pasal tha dai zawa le valu palian sa ta chuan mi pahni chena tak mai an mu chuan danan ngai ti hria in anom na lama chuan rang takin an ron tol pheya chingki man mi pakhat asat lu ain herle tur chia chu sa tumin dai zawa chuan a chem chu a han vaya thang toya chuan a chema lo dangin dai zawa chu adula alo tlo man shrama adula atlo awanga ding lei theilawa omlai chuan a thian pa lian sa ta chuan chingki malaka lo vengin alo ma chon zui zata thang toya chuan chingki man sai tlang pasal tha ma chon ta ka chuan ani point pakhat zok chu a ma chon ve ngal zata dai zawa chuan tlangwal no pang takin thamlo zeta aron tlo chu zirtir hlekadua nawa katlo e te min ti chu lawin ringro sai tlang pasal tha dai zawa mai hian engchen nge idin thei I han enang miang a han ti a thang toya chuan nang ni ang nu naw poi soilo kut thlak hre lawa zan khotai re thlenga che tho thin tan mun om to lo trong zu lo khani ngamani chuan min ma chon ta che a han ti a midang in be nuai kara chuan anin ve ta hriau mai le anin hanin bo chu an chem in khak chu arifol fol maya anin vele ta chuta in pan na in anin bole tarop mai englain nge a hliam ti po hriat lo hian thang toya chuan dai zawa na ka chuan a hliam tareng mai dai zawa chuan anak hliam chu akut veilamin a hup deuh truta anin bole chia chu athin rim chuan adu to ka sa tumin a chem chu a han vei zuai maya chu tak chu ati sualani ta dai zawa chem vai chu a chema lo dan pa in a chem hnung lamin a ban reka chuan lo khak man tlat mai a chem chu a thlau ta a chuti lai chuan thang toya chuan dai zawa ngong chu a chok zui ngala lian sa ta le chingki ma po an lowin thlur zak maya thang toya le dai zawa in lak fal ta ka khan in chau ve na chu anin fal ve tang ngal khani a lian sa ta chu a chem vilik dana chuan ati thangin a mang thiamani ti alang reng mai chuti lain chingki ma chu a chak to kani ti alang reng mai bok nen anin satin anin nora atu ma in hliam thei an omlo anin nor chang chuan a tha hrui nei jok chingki ma chuan a nor hne zoka chutia anin nor le chem mang theilawa anom chu lian sa ta chu a hnung tol thuta chingki ma chu chutia arin lo taka lian sa ta a cheta chu a malama chuan a pai phei khat khuta lian sa ta chuan chu hun tha chu bo pelatum lo kher mai rang takin chingki ma chu asat zui zata sat fu ngat se zong anin be na chu atop nge yang chingki ma chuan lian sa ta ron chet dan tur chu lo chu thiamin abok thuta lian sa ta ron hnai lai chuan a chemin lei hrula chuan a vai vak maya a vai thlon lo chiang ngei mai
Asual pui pa ngal char chu ari ngat maya a thungal nok mai ding chuang lovin thokan pa chuan a chem chu a han vai le zok maya lian sa talu chu alir lol maya ni anin bai mek lai chuan sai tlang tlangwal te chu an hek e mawang le atira tanga lambun tok an ni bok nen an hek zual hle mai le lampolin an tam hne to bok si an thiante an bei ron le an tlumek an mu chuan then khat chu an tlan chetangot maya chutia an tlan chi an mu chuan thang toy le chingki ma ho chuan mi engemaw zat chuan an ta a heng chen an ma ni bei tura ron kalta chu himdama chua an tum lo rim mai mun pakhata lo chang le tin an lo kap thut maya thang toy te chuan kap let ve ngalin an thian zinga then khatin liam an tok nge a thang toy chuan chingki ma hne na chuan ti hian lo ka pula an hnung lama tangin karon ve le tange atia an lo ka chung chuan thang toy chu chak lama tanga putin thom dim takin a hela a thian te chuan a kha tokin an lo ka prenga muang chang ina pan nai hriawa an ma ni lamin an ron kut pal theiti hria in ka fu mai lo turin a fim khura pakhat chu faldewa lo omin ani la chuan a hnung lam chu ngai tua mi lovin an mel mate omna lam chu alo thlek veng maya chuti lai chuan thang toya chuan an hai to kher mai awa pan berla chuan si tlang ho omna lam chu alo thlek ngun em boxi a hnunga thang toya dim taka ron kal chu a hriat lo mel kher mai chuta alu ari chor chu a hriat chunani ta ni khoshelawin alet puk ngal lai maya chuti lai chuan asira thil phe vuai a mu rualin abok ngal thlopa chumi rual chuan asilai kaw sa chu a met puak ngal thuai boka adin na pi a feibur ngura mu a ataksa afu teuzia a mu in a hlau thong kher mai chuti lain silai apu arwala a hnung lama lengdor chu han enin anin kar hlat zong te chu ate ru newa avan nei zia a hre chuak war mayani silai rik na lam chu an ron mel dewa thang toya chu abo tlatawangin sai tlang lam chuan an mu theilawa chuti lain an zinga pakhat chuan an chhaka an thiante an rei tar yau chu angai that vak lo thu asoya chu vele thang toya chuan thingbul phenin asilai lo chu a thun vata midang ron lan hun chu alo ngak le takhara chuti lain sai tlang ho chu an tlan le mai lawin valupa than shoka chuan bo turin thu apeta avoi ni nan an bo le ta a thlak taka an lo bei let na chuan ra tha chua ta chuang lo an zawaya topna asiam ta zokani sai tlang tlangwal te chu chele thei an omlo an mel maten an tam hne boka huaisen takin chulai hmuna chuan an zalta a si tlang lampo in pomchilna khan som chuang zet thi in som panga vel zet an hliama pasal thale valupa te chuan khua a hliam te le mithi te da turin an zinga aza vel zet chu an ruata chumi hnuwa lam thuam tlangwal te nen konzal pui turin an chuak zui tangala pasal tha van chuma le pathloi rem kunga te chuan an thian te chet dan chu shelem lo ma se an chet chiat chu an ringlem lawa chuti lain pasal tha siam hranga te thang bilate ho zinga chet tlat chu chak viau ma se konzal ho pui an ngai tlata wangin an pui thei si lo tuna po hian sai tlang ho mun nia in thena pol khat zok konzal panakal mek telo dang turin an kalmek ani mel ma ho tok thut thei an ni rualin lambun na rem chang zongin mun rem changa lo chan hlo thei thauti hria in manmo takin an kal zela konzal an bei ma ngeya lo dan man an tum don ani chuti lain sai tlang pasal tha te chuan ngai dan ran deuh nein malok turin tlangwal panga an tira chu mi panga te chu pasal tha bil kungan a hawa
muang chang le film khur takin chomhakal vel zet hian lo maloka an hnunga pasal tha man sangan ron hoin konzal lampan chuan film khur takin an son phei zela ni zet dram nuaya kong in zon chapa an kal hnu chuan an mitir te chuan ron let tatlat mai le pasal tha van chhuma le rem kunga chuan chet na tur le an chet dan tur siat lok ani lawa wangin chet sual pal mai po an hlau hle maya pasal tha van chhuma chuan kan thian tenen dam tlang takin kanin mule e manga an zinga ka tel lo hi chuan ka pang hi athodeu that hian ka hria a hanti a rem kunga chuan kan loin zui rei to a kan du dan le chet vel dan kanin hre chiang to bok nen midang fel tak tak han chet pui po hian kan thian te tluka thlamuan pui hi ka nei thei thin lo tun tum kan rammu chu konzal ho khum zakin I han chete ang ati a konzal wal upa thial pu ma chuan ma hruain room wunga le ai khama chuan an zuya an buan chak pa thura po an zinga telve a chuti lain an ma ni mu pharengin lam thuam tlangwal somvel zet chu pasal tha van chhuma le rem kunga hawin an kalve a atu ve ma in phat san lava in puiton turin anin mit meiton rengani si tlang ho ain konzal ho chu kom nuam anti shim shima chuti lain an wal upa thial pu ma lo fel ve bok nen an zinga tel chu engemaw chang chuan nuam anti ve hle ani mun pakhat tui omna an chol lain konzal tlangwal pakhat in thiar tur kal chu thom dim lo takaron tlan thlabuan buanin ral tia awin anom khom na lam chu aron pantamai konzal lamin chi ai takatam mun siam antum mek lai chuan silai aron rita thuai mai le tlangwal then khat chu an tlu thlor tamaya chuta konzal lam silai po apuak zui ve ngal zata walu pale pasal thate chuan an tomna an tom reng chuan an him rei don lo ti hria in muang changin tran mun siam rempa in an tol zela sai tlang ho chuan an lo pom chil ngam bik lo ve pa a phil zewa an tlem deuh to hnuwa pom chil an tum chawani pasal tha van chhuma te ero chu ral an hnai ti an hriat khan ral chu chhim lama tangaron kal an ni awangin mar lama an tol son ngala ma se an lo hual man ani che kang chu an pasal tha le hruai tu ber van chhuma chu an ron ka phu tatlat mai lam thuam tlangwal somvel zet thin rim chu an han che tak takale thoman dim thiamin an thal thla an hla du bok si lo le lampol ron chet na po chu an phin dar rang ngei mai pasal tha van chhuma chuan naute u reng su lam thuam chal ngeng kan ninga ye keizong lungmuangin helaya hian kalo omange kahliam hian min khoi hlek chawani nukal hlat te ania pathloi rem kunga ho khan pakhat ma zu alovin phindar vekang cheu atia thisen a hlau hnem boka adang war pap to mai anaka silai mulu na chu a hnunga alo tlang hi alo ni a mi pakhat hnut che in rem kunga ho chuan thom nei lovin malam chu an nor le ta zela an mel ma te chu somni vel zeta tira kha chuan an ni a an nor na lam chu an hnung lam ani awangin ol sam taka tuk tlom thei anin ring viau kha ni a an rin a yin de an lo khir dai mai lam thuam tlangwal omna zon kher an sudon ti chu hria se atira khan an phur viau kher lo mai theiani tuna chuan sompo an tling to lo mai po ani lo an ram hriat ngai lawa chuan an hnung tol me kani an mel ma te la chu an silaya pu chi in an omna an hre theya tharau ang main thom nei lovin anin lar thut zel boxi lam thuam tlangwal te norna lama chuan pangavel chawan damta rem kunga te la chuan an nor tom zel si an thian te po an hmu pha kan om to lo sai tlang pasal tha panga te chu kal dar ngam to lovin lungpui se chal tiat vel tur hi an phena an hnung lama thingpum tiat vel tur pahni alo om bok nen an tran mun chu a tha ang reng phian mai
ลำทวมลำจูปนิอินันกาอันกัลสันตากวางินปักวอินอันนระอันจีงาปะขัดินลุงปุยบุลทิลเจเจวอมูจูอาหันกาบทอร์มายาอันรอนช้างเล็กจุยจัตาเร็มกุงจวนอันตมนาอมจูเชติยามินอาหาวเตจีงาปนิจูชวยินมิดังหาวเนนาจวนติขานอาคาโตกินเลวกาปุละชักเดวจังเขียนกันเฮลังะอันนุงลำจังอินกันหันลุจิลังเออติอาติจวนอาชักเดวจังอินอันเฮลตาอันทังเดวจวนกอนซาลลำจูอันตลเซลวางินสายกลางหาวจวนอันนอร์ทลาเวเซลอันสิลายริกนาโปอัลลสอดขบไมเร็มกุงเตปทุมจวนสายกลางปัสสัลชาปังอาเตอันหัวตมนักนุงลำจูอันเทงตัวกอร์เตอันกานาวางินอันอินการะกอร์เตออมานีปะขัดินอันนุงลำมัวลโปงอาจวนจางอินปะนีอินกอร์เตะชักเละทังอาจังอินอันหัวโดนานีอันตมนัจูกอร์เตกัมโอยทิ้งอินอัลเลียนะอันมาอาลุงปุยอมบกอันนี้อาเรมินอาจันเรทิเลโดนานีอันเชียนเตจวนอันเลวกาบเดวเรงะเร็มกุงจูมีปังอาเตนุงอาจวนทิ้งจุงคลาร์เพนินอาตมโตอาเชียนเตอินไปหุนจูอังากเมกันนี่ติจวนสิลายกาวซาอาตมเร่งลายจวนกอร์เตชุงชักลำจังจวนสิลายรอนปวกตาอันจีงะปะขัดจูอัลลอมตันกไหมจูเวเลมิดังปลีเตจวนชักลำหอยน์ทิ้งอันเพนะจูตักจูเร็มกุงตานจวนกะนวมตักอันนิเลปะขัดจูอาหันทัลเวงาลจัตาปทุมจีอันนิตาอันชักเละนุงลำมีอันอมตีอันเชียดจวนทังลำนุชนินจันมุนอันละเสียมตาเฝ้าไหมทังลำกอร์เตจังจวนสิลายรอนรีกเลตากาจวนปะขัดจูอัตลุเลตัดลอร์ไหมปัจนีเจ้าอันนิตาปะขัดจูทินริมตักินกอร์เตอาจวนอาเจมหูมินาจวงคลาตามินตำเนวางินมินจิมีปอนิเทมาเซเจมตุมหุมงามินอมจวนกับมาเฮียนรอนดิงเราปะขัดินกะเลวดาชางเจ้าตีอินไอน์ชาวสตาอันทังละมาจังจวนขัวกายชาวไม่อาหารสาชักละมาจังเร็มกุงเตเทียนดุนจวนเลวมูอินหัวเลียนจวนจูป้าอินชาวสาหมู่จวนอสิลายจูดาชาอินไกมาหัวเลียนะลำทวมวาลกันง่ายกับมาดิ้งตูมากติดหลอนง่ายเลวอิดูอังจวนอินเบียงเมียงอติยากอร์ชุงเจ็บเจตาจวนอันอินปันตาเชียวไม่เล่อาเจ็บบกอันอินเวรีเลวหัวเลียนันอาจุกโบจูเลยอเลวเนมบกเนนอาตลติติจูมีรัวจวนอาเจมจูอวัยชวกเทวะอาเมลมาปาจวนอาเจมจูเลวดังอินอันนากาจวนอเลวเลียมมันเลวไม่มาเซหัวเลียนปออมไม่บีกเลวดินเละปะจวนอาเมลมาปากงโซนาจวนวัยินอาเลียมเวมันเท้าไม่อาปวนเวนินชันเดวเลวไพเซจวนนัตักจกตัวนี่อาเมลมาปาจวนอาวันในเซียอาเชเคร์อมเลวหัวเลียนนักเลียมจูอัฐิดุเคร์ไม่อาคิงปุยปาเอโรอาปวนัทฮิเซนวัลกัลติไม่เลวจูอาเลียมนูมาลังเลมเลวจุดที่ลายินอาเลียมจวนอัจวนติฟุมวิวลอยสิอาเกากีอาสัตลาดอนตายมติไม่ตูร์ขปนายินอาเจมจูอารอนไวฟัวมายาหัวเลียนจวนเลวบุมินอากุดอลากเลมาเดวจวนรีลไว้ปูร์ขปินอดุลาจวนอลาวสาสกะอาเมลมาปาจูอัดชิงทรปะอัดลุตูร์จูอัดชีพสมาทรามินหัวเลียนจวนงงจูฟิกมกินอลูจูอลาตาจุดที่ลายจวนทิ้งกุงปนิการะจวนสายกลางปัสสัลชาปะขัดจูอลาวดิ้งเวเรงะหัวเลียนเลยอันนาวินเบยจูอัดฮีร์เวเรงะอาศิลายหันกะดดไม่จูอัดจากเขร์ไม่มาเซลำชวมลำจวนอันเลวหัวเบตินศิลายินอันเลวตินฟุร์โตมายาอเมลาเอโรซามเมลมูตูระอมลาวะอามิดเมงจูหัวดนัลีร์เฮียนักขัดอาอินซูมเจ้าเลวจูอัดจงชวกตังเงยจะตะการเร็มกุงอันเบียจูมูอินอาเจมาเร็มกุงจูโกกิน
nang kha an ho tui ni nge karing ingamani chuan I ho te ma hian min ron bei ta che in ho tu pa kha ka thu ka ni kha pasal tha vom kaya sai tlang pasal tha hi min ron ma chon ro le ho tu bera tang hian ke chuan ka thian fai thin ti in pathloi rem kunga chu amel ran maya rem kunga chuan chu pa chu avau pung nat dana chuan abei chak zong tak ani nge yaniange korte chu ron kan thamai lavin azuanin aron zuan khum zak maya achevela chuan eng hel anei lavin eng huwa ma angai lo ti alang reng mai ti chuan vom kaya nen chuan anin ve ta vom kaya chuan atam thei ang tluk pui atumani chuti lain akhing pui hi lam thuam pasal tha alo ni vetlat boxi an hanin ve vel chu anin angin an chevel po mu nom takani an chem chu in khakri roin remkunga chuan abana alhiam zawa chuti pa chuan ai te chin na chawani kha a hanti khuma vom kaya chu ameng dur khui mai le chuta anin bo le chu remkunga chuan adar le lam hliam tumin a han sata vom kaya chuan a chem hnunga lo dangin chuti pa chuan remkunga na ka chuan alo tai kak ve hlai mai chutia a han hliam ve ta ka chuan a phur thar hle maya nui deuh thu chungin I bai tlak done tang deuh te o nawa a han ti a ani la chu anui suk du chawa anin bo le chia chu remkunga chu tol dewin chu a hlau tol sonemoti in vom kaya chuan avabo zui zata ati sualta remkunga chuan aron bo tu chem vai atol son chu san chu aron bo le ruala lo tlo vakin aser le dul in karua tak chuan ari chor mai chu zet zong anabokaniang akun ngui maya tho a hip kok mai chu tak chu remkunga chuan a chem tlum thoi khopin alua chuan a han sata thaule tura om talo an ral tha te silai le feile chem te chu khomin pasal thawan chumate om nalam chu an pana ani chu lo thumu in dang lapa an kalsan kha rin ai takin alo tha thumu chungin vaibel alo paktal tala an thian te kim taka an lo let le chuan chakna thar ape ani nge yang a mel po mu anuam kher mai an thlang lama chuan in beina alawang vlai viau mai an thlang lam pan tura anin siam mek lai chuan inin hliam em ni in tha em ti ri an ria an hoi phok hle mai then khat chuan silai an lo chu mana chuti lai chuan thang to yale si tlang pasal tha ton zawale chingki mate chu an ron langa mi sum thum don la hian an ron zuya an hliam le an chet dana wangin midang thompo an lo ngai sak lawani remkunga chuan in zo fel theim ni in lo walang ma thei jok ve ti in thang toya chu alo zota thang toya chuan kanin than nu deuh khan atuk chapmalama kan chang chuak zui ngal maya reibei tham ni heklo tlema zong chu kanin chan ve thawa zui nga yan oma kan zui zoka chuti ni lo se kan lo lang vat zok tur hi ania kan me mit nuwa kan ron kal ngalani in mel ma te hi konga muang lo chu ni se kan ron nang don lo ani hi tuna chuan kanin pei to e heu kan pasal tha ni mo hliam chu eng tin nge rem ruatila tha ang ti in azoyot zui ngal zata rem kunga chuan helaya tanga khonai ber chu kon zal ani maya chulama chuan mi enge mozatin wa ho puise midang chuan kan thian te zu puila khothim ma kan chet lo chuan thil abuai thlak vekang atia kon zal tlangwal mu mai turanom lo wangin si tlangwal then khat le lam thuam tlangwal then khatin hualiana hawin pasal tha chu kon zal lam an pan puita an thanglama chuan silai ri achat lak lo reng ti tur hi ania film khur takin chulam chu an panta konzal pasal tha ai khamale
ปาทูระเตจวนอันเมลมาเตเจดดานจูเอ็นเฟียตุมินอันเฮละจุติลายินวาลอุปาเทียลปัวมาเลรุมวุงเตจวนอันนาวเตเฮาจุกาปวรเสาตูรินันเลาฟุยะจุติลายินไซต์ลางวาลอุปาเลปัสสัลชาบิลกูงเลมันสางเตจวนอันเฮาเตจูฟุยพูรินอตุเคงะอันินเบยานีจวนอัตกะจวนอินปมจิลอันดูตัวอันกะลุมนวลตัวอวางอินกอนซาลลำจูอตุกลมาจวนอันปลอมไมอันริงตัวนี่จุติลายินอันนุงลมาจังaเบตูระอันติรปัสสัลชาวมกายเลอเฮาเตเรเรลุตุกจูอันงายชัดเสียตัวละวะรัมปิลริลโซกะกลินอันนุงลมาเบเลใจอันเรลตาอันนี้เตอันริงรุมตัวนี่บิลกูงะจวนปัสสัลชากันเทียนปาวมกายhi aเรเรตาริยวไหมzanin kan norle chuan naktu ka chuan kan pom chil ngam to tura ka ngaya ma se anni hi an re tawang wang mai si an ngam lo ti donila thanglama melma an tol vek box si ngai dan shan nein khuate hi an lo wa halani te karung rum mai atia asoi zong chuan angai chu a that sia lo ti alang thei man sanga chuan eng poni se helama ron kal masak om hi ania chiat an tok te hi ani karing rum mai atia chu chia chu bil kunga ngai dan le asoi ngam lo chu ani chutia pasal tha man sanga na ron ti le ta ka chuan ngai thalo deuh chuan bil kunga chuan hote kan naw te tran mun hi en fel te ang zan lama kan chet dan tur po kan re langa yang atia an kianga an naw te tran mun siam chu an om na alo om tlat tura an sil nu chuan film khur takin an kalson ta pathura chuan in be na mun chu kwal taka helin an mel ma te tran mun chu azuk ena thingbul phena bok far mai mi engemaw zat om chu a han thlira pakhat chu ka tuma atin lain athil mu chuan ati phuzok mai lam thuam tlangwal no pangte thang toya anti kha ani ti adiar khima tang chuan a hre theya chu chuan thom nei mi lo le ral ho hriat mi lowin apan hnai thema a fal dewa om ka atum tak chu bo in karlawa a shok hruye a chat reng mai chuti lai chuan midang po ron lang truamin an mel ma te chu an ron beya an ni point ti thei an nei ti hria in aulung chunin an zuk po ve ta lam thuam tan chuan konzal in buan chak hi hai chi ani lo anin pom chil chu ani tamaya pathura ruala kal ve a thian pa chu manmo taka kirin an boruak chu azuk hrila chu vele konzal valupa thial puama chuan room vungale ai khama chu kawin an boruak chu hrilin bo zai an rel ve ta sai tlang pasal tha bil kungale man sanga te bei seilo thil a thil thleng tatlat mai an hriat chhuah meu chuan anu dal engemaw zat chu chetur an lo om to lo chuta hnunglam nor tura tranan lak ve meu chuan malama om konzal ho chuan an ron bo chilta chuti te thuta an ron chet churing heklo ma se an ron che thut boxi anin ring man ngang lo ani tran mun po an siam rem man lo an thei tok chuan an lo tang ve boka ma se an tlu zoi mai nunglam le malama rem hretaka an ron beya wangin ne tu an ni don lo ti hria in chulai hmuna chuan zal ve ngei in ringin bilkunga chu ain ngai tu na sa hle mai a hote chu zam ma su se an chan a thadon lo ti a chiang reng mai pakhat at ka thluk nu chuan silai zen thun na hun om to lo a chempui chu a phora malama chuan a zuang pheita pathura chuan a tha hrui nei chu huai sen na a thua mani ti a hrekher lawang ma se lam thuam ho rem hriat na chuan huai sen na pe in aw chunga konzal hoin an ron bo rual chuan asat pheita bor mai le thang toya point pathura konzal in buan thak chak chezia chu lo mu ve in melma ni lawa an lam tang ani chu lom om hle in a hria
thang toya le rem ku nga ma chu akoduak ti chu walu pa thial pu ma chuan alo mu ve renga an tlangwal chuan vor siam sanga kha aril ruwa aron lut zoka heng ho hian an tluk lo ti chu hriat sa ani a ama chau po kha bei tham fe ani nge aringa ni an ma ni puitura an ron thok chuak te chu aloma atla a tuna pathura phur taka achet theina chan po an ma ni hruaina wangani aring het tlatani sai tlang pasal tha bil kunga chuan an ma ni ron lam ron pan a an naute ron kalpa mia tu palian pui mai chu lo dan vat angai ti hria in azuang phei thuaya chupa chuan kalpa le mai tumin a han sat bur maya achema alawin dang chung po in apai nok thei hialani pathura chuan a mazona ron zuang chuak sai tlang pasal tha chu midang ang ani lo ti hria in alama chuan ain her vata bilkunga po lowin siam ramin alo machon ve ngal vat mai chuti lain sai tlang pasal tha chuan vor ve pakhat man sang le thang toya po an lowin thlur bing ve rap mai boka man sanga chuan a hma rol thar chuak or chau chu thamlo taka tuk zal mai atum lain arin ang anitlat lo atruan arang ema achakin alowin veng manzel boxi chuti lain a haute chu an lo tlu zoi mai boxi nen an hnung lam le malama rin lo dewin ruang cheiche an ron thlak nan bok nen chu tak chu an tuar talawani bilkunga le pathura chu in ring tak chungin anin pan le rapa in ve khomoya omto lo anin sat bor to maya an ma ni taksa ero an laveng him thei ve a an chema anin dang chu aribol bol maya chuta pathura chu awan nei na alangta anin bo le chu thing apal tlat mai atlutur han pai nok chu bilkunga chuan a thei to pana in asat zuya pathura chu thing uipum tiat vel chuan alo phen lo chuni in thing chuan lo dang lo ni se a hun atop ngal nge yang le chuti chung chuan a hnak nunglam chu a hliam man thawani aron ding chuak le chu ameng sen phu to maya athin rim chuan khuwa a mulo mayang ti lo om takani anin bo le mai done moti lain pathura chuan abo mai du ta hau lo mai adinna chuan lo ngakin achema aron sa na kut ngei mai chu alo sa per sak lop mai le chumi pa chuan achak na ti lan tum ang hrimin a han violet pop maya bilkunga khabe chu abal chiang kher mai pathura chuan ala du tok lo akhing pui pa tu to nu chu a ngong fik mokin alu chu ala zui ta ngala thang toya te po in ve in anin bo le rop thina an hanin then le meu chuan an pahni ni in an loin hliam le man reng thren ma se in hliam nat ero an har sat dun hle mai thang toya chuan zuan pa in chhip tlak a han tum chu lo hre thiamin man sanga chuan alo buma thang toya chuan chutia alo bum chu a han tlo zui zata ani chuan amal puya thuk takin alo hliam mana ma se atlo fu thawa wangin apetek noka adin that le ma in adara thuk zetin ali ahliam manani thang toya tan po han pen vel chu asak tal mai ma se akhing pui pa chu achet hlei thei to lo wangin in pe mai turin a han ti a in pek mai chu atumbik okong lo chefu thei alani tlat thang toya po ape na sak ti amu ve reng chuta an hanin bo le chu mansanga chem vai azoi tatlat mai arin ang rengin avai theilo thang toya la in chem vaya bahla na anei to silawa a indang mantangang lawani thang toya chuan anaka sa nu chuan mishing na tura indam ti reng chu tha in a hrelowa a ngong chu sat chum mokin alu chu alir lol mayani bai sui le lukhai chungin pathura te omna lam chu apan pheita a
som ni vel zet an mana som chuang zet an tlan chuakin an ria chuti lain silai fung som thum vel zet an mana hliam chu an man zat zet an oma an mi man te hena chuan wal upa thial puama chuan ti hian in du ama wangin nunna tam tak kan hlawa kara thu chia engma a main innal du amna wangin thi sen tam tak aluang ta tunge rul theyang le nang ni ho hi sala man vek chewila in thian hliam te hi thi mai tura kalsan an ngai don ani keini po kan hliam te le thi te hi kan buai pui tok an tlinga chu wangin sala kan man ri lawang cheu chuti rualin kan enkol zel cheu ero kan bat anilo minti buai man le kan mi te nun na in lak man hi in ral thuam kan lak sakang cheu ma se chu po chona rul seng don hau lawa tuna silai fung som thum vel kan man hi ron bei sei to suang cheu chempui pathum le fei pakhat kan hnut siang cheu chu chuan dam kho chua in lo tum ve donia kan lam hoya hriam in lek le ani chuan nung damin kan zuwa to lawang cheu ati a khuwa athim ruai to awangin hliam te le mi thi te chu an buai pui sok soka zamthim hnuaya ti thei atam wak to lo awangin buk sualin chulai thi sen thang huam kara chuan ria mun an remta atom jok chuan atuk zinga siam hranga te liam na lam chu an pana hliam te chu kon zal lampan puin mi thi te chu mun khata da khomin lungle lein an chila thang toya le pa thura po an hliam ve dewa wangin kon zal lampan turati an ni a ma se an hliam chu na an ti lo thu soin lam thuam pasal tha te kalna lama apchuan an kalta zoka an kalna are deu to awangin lam thuam ho kalna chu a thing deu rap to a pui an ngai ero an ring lo tlang pui heng lai vela an mani hanter phatur an omin an shelawa chuti rualin chet sual pal thei phei chu ani siam sanga te kalta kha ral an hnaya wangin fim khur tak le thom dim takin an kal zela tual sing nen anin kar lui an po ma dewin tran mun an siama chulai muna chuan hual ngau ho chu an lo chang ani hual ngau ho la huai sen le lulala soi an ni a an ti to lam vek chu tlom lawa beichi an ni tun tuma po hian sai tlang lam chuan lam thuam khuwa hian hu phur dewa wangin hual ngau ho hi an papek vek mai ani khote kon zal le si tlang hi an thlang ta reng ani ma se an be se angin thil akal lawa a chan che zoka an tang hial renga heti la hian hual ngau ho chuan ming cherna atan lam thuam pan chu an du zok tlat thung ani an lal suan bewa hena sai tlang lal mang thanga chuan apasal tha tlan lawale zaliana tirin an khuwa ngal sia nge tran puina an rondila an lal sun bewa chuan lo rem tin remna sa uipo atan pui nge khani a kho hausa le pasal thanga ming thang omna lam thuam chu an du angein an kuta ahlan bokani an tum dan taka an ti theiani chuan lam thuam tia soile tur om to kher lawang tuna po hian sai tlanglal mang thanga mitir an pasal thate pahni tlan lawale zaliana po an kalpui renga an nilaka hian ngai dan chia put atulin an shelawa pasal tha chen tuala le chong murate chuan phur takin lam thuam lam chu an haute ral dau thei zalai troin an pan mek ani kara zanga lai an thanta tuna chuan lam thuam po an hlat lutukin an hreto lo hemitu khian choma zet an kal le chuan luipui thlenna tur tlang dung chu an thleng to nge yang le siam sanga chuan an tlai mai a ring rum to a hual ngau ho chuan kong dang zo in an khuwa chu an lo ram ma yang ti a lau tak zeta khong hak turin mirin om tak om ve bok ma se
rammuwa chuak an tama wangin hual ngau ho za zet lo dang tur chuan an tam tokin a hrelawa chu wangin khuwa an lu ma ngeya lo dana local khal chu an du thu samani valupa ke phoka chuan helai tlang dung vel hi han fang thuak la nu ma I mu lo chuan kan khal ti na niang nu ma I mu ero chuan kan tlai to ti na ni anga khuwa kan pan vat donia atia siam shranga chuan engma soito lovin a thian te hena chuan ai te pui chu hlanin asilai le fei chu kengin chulai tlang dung chu thom dim tak chungin afang kual vela lui lampan na nu ma om renga mu lawa wangin hual ngau ho local na lam tur nia arin lam chu apan ta a muam da zetakal nu po chuan thom eng ma ala shelo vaibel beng khat zuk chung om vela kal le nu chuan mishing thom ni om tak a hreta zoite ina han bi thla dek deka chulai ni kang tlang pang mun rem la ya chuan mi zavel zet thian lo thungoi muk maya an zinga mi pakhat an wal upa ni om tak hian thu alo soya midang chuan an lo chang zewa heta thu lo soi tu hi an wal upa chongmura ani chuta siam sanga chu man mo takin a thian telam chu apan ta ngala a melan lo mu chuan thil hriat anei ti pasal tha thang bilale walupa ke phoka chuan an hrethiam maya chuti lain pasal tha darlu ta chuan asilai te chu alo endik mek thunga walupa ke phoka chuan khual chethleng ang rima iron che tak vut ni ti in alo zota siam shranga chuan a thil ton chu soin an lo thleng harin karing lo in pei thuayang atia ti chuan film khurle thom dim tak chungin tlang dunga chuan anin zar pharta hual ngau lampo in ring takin ma an ron son phei ve zela khuwa a hlat lutuk to lowa wangin meizuk le thil rim om theilaka an film khurin an ma loka lui pui chu thang toya ten kham koya diar an charna mun kha ani boruak chure rui ma se arukin atang em thunga then khat tan chuan thole to ngai lo tura zal na mun anit nge yang le hual ngau wal upa chong murale pasal tha chen tuala chuan ma ruain zalian le tlan lova chuan an zuya pasal tha dang te chuan an hnunga zuin film khurle thom dim tak chuan tlang dung chu an ron lon chuak tanta a in zui zonga mual ron tan tlang tum an ni lain siam shranga te chu mual dunga anin zar phar thunga an ronin landan le an lo chan dan chu ain mulo hle ni inalang hual ngau lampo thom dim takin an pasal tha le an wal upa te hnung zuin an ron kala chuti lai chuan an chak dewa tangin othian ri an ria chulam hoi chuan an silai chu an tin zui zata an tin lo na lam an thlang dewa tang chuan thin du lo chuan in ral thuam khada lulakal son ngal ro ka thu anga in om lo ani chuan kan that vek don cheu kan hual vek to cheu ania aron ti a othen na le tong ron chua na chu mun san ani awangin hual ngau wal upa chong mura chuan chakle thlanga tangin an lo chang ani aringa akianga om chen tuala hena chuan kabiak buai chungin kan naute hnung lama ilo tol kir puyanga min chang tu te om dan hriat chian ilo tum donia an ron ka chuan chakle thlanga om te hi ka zui ve ngal turani ang atia an chezia chuan hual ngau ho chu anin pek mel lo hle inan ria an walupa chong mura chuan sapel ramriak kan nia kong kan bawa kan thlen chin po kan hreto lo khonai ber omna nia kan hriat kan pan top mayani melma kan ni lave min kalti ro atia thudik lo tak an soiti achiang nge mai kei phoka chuan kong bo tur chuan in tamin in ron kal thui ma ma ni
pen khat po in pen le ani chuan in laka za ngai na kan lan tir to lawang atia chuti lai chuan chongmura chuan a haute chu an tol hnung deuh to ti hria in indu ang chuan cheta cheu keima chongmura hual ngau mi huai ngal si khuwa kaninga ye ti le bo arwala asilai chuan o lo chuana lam chu akap zui zata chhun pachang ani awangin atulam ve po in lan theian om lawa athlak taka in bo hun la ani heklo chuti lai chuan lam thuam pasal tha te chuan thom nei mang lovin hual ngau ho tran mun khuarna chu an lo thli thlai man reng to a siam sanga chuan thingkung rem chang phenin fu zet hian athal thina chuti lain thang bilale darlu tate po tor hlelom takan ni chongmura chuan an bai se angin thilakal don lo ti hria in an naw te chu tran mun siam thaturin a fui sawa arin dan chuan ram chuak an tong fu pal mai mo atia ma se an thoma chuan chu tiang mai an ni lo ti a hria somni som thum lek chu ni se arua man na po hlotling ma na ma se anin barlut lak lo to a chu wangin top mai thei ani to lawani malam nor chu thil athlak takani ti hria in chongmura chuan a hnung tol tir zela chuti lain thanglama tangin siam sang le darlu ta chuan fu zetin an lo kapa an ka zo rualin thom nei manglo hian anin son zela hual ngau hawin an ka ve poin an rin ka to thina chu wangin fu mumal lovin an pong ka le ngot mayani chaklama ke phokale thangbila ho chuan an nor ve a atira an lo chan dan fu chia lo ma se kol hok tlang ban zarin an huala an mani tana in ral pal lo om lo tur si in an zi mani tlang dunga anin zar phar chu tlang dung ron tan zonga ron kal an ni awangin an tan chuan hual mai lo chu ka an harve bok e matinani khuwa po atlai cho takhop mai chuta ave in anin ve ta a siam sanga theina alang na sating ani mai siam sanga chuan pan na zelin aveilama silai kengin fei ahuma a itte puya chuan chempui chu akin tlang dung lampana phim khur taka hual ngau pasal tha thing phen chung zela kal chu mau tu khat vela tangin alo mureng maya silai man ai chuan ti in a fei chu a han kho chuak zok maya a kokia chuan thilin a zak nuaya atlang zok maya rei ading man lo azal zui ngal maya ni chuti lai chuan thing phena bok chongmura chuan pasal tha darlu takun thau lai chu mufu in tin mumal lo hian a han kapa pasal tha darlu ta chu abungoya engma soilovin alet ta top maya siam sanga chuan silai rik na chu a hre chiang boka pasal tha chu buai pui masalovin thom nei manglo hian silai pu na lam chu apana chongmura chuan silai chu man mo takina mu lo thuna adu angin aso muk man lo chuti lai chuan siam sanga chuan mun le muna a han kapa chongmura mai chu silai zen chuan a phu dum hulmaya azang thal zongin aleng nola amit le mit inkara silai mulu na chu a kophuta alang chiang nge mai chuta an chet dana tang chuan bo a hun ti hria in valupa ke phoka chuan lam thuam tlangwal kan zam ngai lo tuna ibo ang ule atia an bo ta a atira chuan silai le feite chu mang ve bok ma se man reng the ni heklo chempui humin anin satta sia mai le chuti lain wal upa thangmura ngalsi muan tu chuti taka ol samat hattu siam sanga chu akal son le ma in hual ngau pasal tha chen tu la chuan asilai muka ru lai ani awangin silai muthun na man om to heklo le siam sanga ma chuan ami lulak chem chu phorin
aron zuang chuak thuaya chu mi rual chuan a chem chu avei chuak ngal zata siam sanga po a in ring man lo teu nge mai lo kun zeu lo se chu alu chu alir nge yang le asilai chu hnung lama akina chem pui chu a phor zui ngala chen tua lamit meng chu a sen phu to mai ani siam sanga chu tha nge ya tum ti alang reng mai heti lai hian in be na chuan awang lai a thleng tak mewa natuar khek thom le an chelo ri nen in fui phur na o nen ri sang sang in pol sop kara chem le chem in khakri sok sok ri po hriat tur a oma chemin misring taksa asa rik te po hairual anilo siam sang le chen tuala chu anin ngam boka in hupur lo ve ve annia anin ve reilo anin pana anin vaile sok sok thin an chem hanin khak te chu tlai ni nema at trek le sok sok thina chen tualan aron vaile chu siam sangan alo dang tlewa avai tlang ta sia a chem von na lam a kiu bul chu aron hliama siam sanga chuan a ban hliam chu a han ena anui saka chuta minaran mu man lo khoparangin a chem chu aron vai fuwa maya hual ngau pasal thaming thang chen tuala po indang chungin anung tol rok rok mayani chutia anung tol chu a feldonin a hrelowa chen tuala chuan a han norve a chem ron vai chu ama lam in ngai tua lek lovin siam sang lama chuan aron vaya avai dan la chu bawruak hi aron sat kokal hi ani hot mai si siam sang ate ang minung chang le chezia reilo te a manjung zung chi an lo ni bok nen avai le tur chia chu nai thutin siam sang chu vai fu lawin akwa titi zoka a chem vai na ban chu chem fonga lo dawin chuti pa chuan a chem chuan a shoka a zeizui zata chen tuala chuan a chem chu thlawin ameng pual ruaya alet ta top mayani siam sanga chuan a fei omna chu panin a fei a kho pa po chu alo thifel der to a midang buaipui manani lo pasal tha dar lu ta omna lam chu apan ngal thuaya aluwa an lo kap thoi chu ni in avapan chuan alo har don mek to a thi senero a hlo hnem hle mai luhai bur chunga a thut chuale ta ka chuan om mai man ani lo ti po a ria pasal tha dar lu ta chu ama diarin alu chu atuam saka vai bel ala kai sak boka an naute zinga pakhat chu mun himalo hruai tura hrilpa in anin beina mun chu apan le ta an lo zo man trep chu ani an naute zinga po thole ngai to lo tur amunual mai hual ngau ho chu an huain an de akhir tak zetani siam sanga chuan chutia an naute an han thal phung mai chu athin aterim tak zetani chuti tak maya be an ngai chu angai thiam lo ani nge yang arem rembein aswar tluan top mayani valupa ke phokale tlangwal pakhat hian hual ngau pa hian lo be rona hi valupa hian atumpui asa tluk zo chia wangani chuti lai chuan hual ngau pasal tha pakhat hian lam thuam tlangwal asa tlu zo chia kei phoka hnung lama tanga sa atum lai chuan siam sanga fei chu boruaka ain kho phei zoka anute hnuaya fu in anak le lama atlang phei zoka valupa chu avun chia apil ve man ramani a fei ngai sakman ani to lo a chem chu humin asan mia to maya le lampol chuan hui khom tu tha an nei ta lo tuma in pedu ero an om lova atang chun te chu thi thlengin an tangral rayani salman tur an om lo chuti lain tlan chia ero an om nual thaumai hual ngau ho zinga tlan chia engemozat an om ta ka chuan khuwa athim trep to tia chuan siam sang te chuan an tuk tlom ta a an ma ni lampo an tluve nual mai
atlem bera somni chu an tling nge yang chuti lain an hmel malam te chu thi somnga chuang omin hliam in sa seng thei engemozat an oma hei aya thitlem tur hi an nia ma se chanral rai du kha mi engemozat an oma wangin thi an tampha ta ni unaw hmel hai vel ani ome chuti lai chuan an thlanga tang chuan silai aron ri thuai maya valupa ke phoka chu avir noka alet top mai le silai rik nalam chu an kap zui zata siam shranga chuan kanjuk fi ange ti le kal arwal zui ngal zata pasal tha thang bila chuan angai tu adewa wangin azui ve ngala film khur taka zuve an ni boka thom an chu lo dun le ani aron kap tu omna oma chuan tu ma an lo om lo an hnu ma tang chuan pahni ni in an langa man mo taka kalsan na hnu ma an hmu ani siam shranga thin rim churum hakin ka zui don ti in man mo taka kir le in aip te puile fungki la in khothim don ruaya chuan hnu chui tur chuan a chuak ta pasal tha thang bila chuan ama chawa kaltir bik chutum lovin a zui ve ngala hnu thup lawatlan chia an ni boka kho en chung chuan chui har san lo ma se khuaina thim hnan ta ka chuan chui thei to lovin an chui to pa chuan an riak ve top maya atuk war triana thawin nu chu an chui le a engemaw chen chu chui anuam khop mai ma se chu mi zana an riana an chui thlen nu chuan an nu chui tur chu zon deuh ngial angai to a an chezia chuan pahni an ni nge in alangani reife an zon nu chuan then khata chuan ar thai ang lek nu ma lo lang chu an hmu a chu chui zui zelin achang chuan a bole that thin an ril tram changin changel te khe in a chung no chu an ei mai thina pasal tha chuan tram hnem tur na chu ram hnuaya chuan an hmu ve mai thina ni nikhat an chui le hnu chuan an hnu ma po hmu anuam ta dewa tuisen an kan hnu phei chuan zon buai angai to lem lo an kaldana chuan ngalsi pan lovin saitlang an pantlat mai engwanga saitlang jok pan nge an ni ti chu an hre thiam lova hual ngau ho zinga saitlang pasal tha an lowin zepani an ring tarum rum mai an ring sual san lo hual ngau ho zinga khan saitlang pasal tha tlan lovale zaliana kha an tel renga hual ngau pasal tha te an tluk ta ka khan inlan thadu lovin anin be khan en thla a hual ngau hawan tlom ta ka khan kut silnan ti in valupa ke phoka kha an kap ta ani akap tu jok po silai ka thiam jok tlan lova kha ani a an rin lok angin khuwa in athim nan to awangin chu mi zan chu an him nge mai ma se khothim hnuaya kalani awangin an hnu ma an thup thei si lova atu ka tang chuan film khur le zualin an kala an hnu po an thup thiam na ro e ma se hriam hranga telaka chuan an thiam afam kim lo deuh mai po a hlawat lan chia athima war po thlulawat lan chia na chu phak po an hara khuwa atangani khat kalvel chau tura hian anom to a an lungmuangin an him nge to a anin ngai ani siam hranga te chuan an hnu chui chu ni khat bak har sat na tok lovin an chui zui theya chuti lain an rin ain an nang har dai mai nili don anita tlai lama chuan mi pahnih hian buk chete zarin zanria tur an lo chhum chu an hmu a film khur takin an mi te an ni le ni lo hriat tum chuan an thu soi te chu an ngai thla a an hnu chui khan an ni pahnih chu akok chi ani ti hrema se hual ngau an ni lo awangin chian an du ani an thu soi hre phaturin an hnai sawa an hmela chuan an thlamuang to hle ani ti alang thei ngeng chan nein an thu on diaya anin besar sar renga chuti pa chuan vaibel pak talin mei an chomnung pa zela pasal tha tlan lova chuan hetia kan him thei mai hi mumang te po am rumalom kan dau te kha mitlem te tura ka ngaya rin bakin an tama chu changani lo an huain ralbei an thiam em zui bok nen pakhat feikeng kha i mukher lawanga fei silai le chem kha atul huna chuan amang thiam em maya ama ka katuma piangin alo omson man zia
ka tum lo zok midang ka kha pha le thina ni atisar sara an thusoi kal manga chuan an mi te nge yan ni ti an hriat awangin engtia ti nge tha ang ti soidun turin an han hnung tol le dewa anom na hi khuwa tanga hlutuk ani to lawa wangin an ma ni chu anung chunga man mai ni se antia an zanria ei kham ha phota mandan ngai tua tha anti ani pasal tha tlan lawate zanria ei kham chu an ngak te a an zanria ei kham an zik marvel lai chuan nai set chota mi pani hian silain an ron tin ta thut mai le chesu a zoyin a fia hle mai han chet ngam na chi ani lo pasal tha thang bilan silaya atin renglai chuan siam sanga chuan a silaya tin reng chungin pasal tha tan lawate silai le chemte chu a khoma mun sana da nuwa aip te puya tang chuan ram hruila chuakin sai tlang pasal tha pani te chu a phuarta a buk bul thingkunga chuan a phuar beta anni pani hian zanria turte siamin zanria te an kil vele te a inven chokin chumi zan chuan anin mut choka tan lawale zaliana chuan khuwa an lu trap to a kholu thlengin han film kur tlang sela an him ni mai tur hi ania ma se khonai te nikhat le chomhakal vel chawa an ron man tamai si a an kaplum nga lo chu van nei po anin ti hle ani aron man tu te pahni hi anin bei lai khan an chena in ral bei an thei hle ti an hria a anau pang jok phei hi chu khin ena en chia an ngai lo chumi zan chuan thing hen chan thei hian an phuara chet har sa deu ma se hre omlutuk ani lawa wangin mut kham takin chumi zan chuan mangta a atuka chuan an pali chuan let lein tuisen lampanin anin chom pheita a saitlang lalpa mang thanga chuan atlangwal rammu te ni som don ni to a eng ma chanchin ron thlen omtak silawa chuan ngai venturin patling fel deu sat vela ho chuan mi som panga vel atirta a sat vela chuan nikhat an kal hnu chuan man hmolovin rammu te an to pal takin tin khuwa chuan chungin muang changin na an kala anin hi na chuan a hote zinga thing thiam ber kai buaya chu thinglon tirin khuwa chuan tur chuan atia kai buaya chuan an thlang tuisen kama mi pali kal a han mu chuan ngun zokin a han thlira mi pani chu mautlon manga tingmit an ni ti a mu chuan mak ati kher mai chuti lain ramlam an pan deu zui a chuk soka an ho tu pa sat vela nena chuan lui kama khuan mi pali ramlam panakal ka mu a mi pani chu mautlonin an tingmit nei in ka hria pani te khuan an man ani nge yang ati a sat vela chuan tu te nge ni ang heng lai ron in man tamai chu eng po ni se an chet dan chu rin hlelan kai hrim ani chu wangin I en thlang u kan hriat zong te an ni hlo chuan chan po an ngai mai the ania ati a kalna lam turanin ko mu nu chuan film khur le man mo takin chulai lui kam ruam lam chu an panta a pasal tha thang bilale siam sranga chuan thlamuang le man mo ru angreng takin an mi man te chu an choma choma zet lui kam khok rok le triau le phai phin zinga an kal hnu chuan tlang dum lama in her chawin thinglian pui omna ngodur pui nuaya chuan an chola hrui zam te po lian tak an ni awangin ngo hnuai dai rui po chu a thel deuh hun hian a langa thingbul ngenga cholin an vai bel chu an pak tala chuti lai chuan rau thuam keng mi som panga zet chuan silain an ron tin ta thup mai an loin thla da deuh bokani lui phai kuam kholuma an kal thuya an chaw deuh bok nen siam sanga te chu a chet po an che man lo han che po ni se an tam hne em awangin an chan chu a che sa ani mai an how tu pa chuan in silai khada ula muang changin ron kal hnai ro atia siam sanga te thian dun chu anin ena an chan chau zia hria in anin nui saka an thau chuaka thok le khata an silai kom chuan an ma ni hnai tu te chu chutlo in an paltlanga thingkung lian
takkara chuan koi zorin zuk chal tlan lai luk zeta chakin an tlan ta a sai tlangwal te chuan an zui ngala an tlan chak mawangin an mong phe an muman chawani chuti maya ol sam chuan chuan tumlo pasal tha te panhi ompui turin sat vela chuan mi pahnih a ruata chak takin siam hranga te chu umin atlan veta ni an van duaya siamin pasal tha thang bila chuan hrui palin atlua a khup a so pal hlau mai siam hranga chuan pulokin atlan pui tawak maya pasal tha thang bila chuan min da ro helaya hian min ngat ro heng ho hi kan thi chil lo ange ati a siam hranga chuan ka ngat lawang che tran hun rem chang kan mu huna kan lo vai ma vek donia ati a mun pakhat korte ruam tomna rem chang deuh an hmuh chuan an tom ta a an ron hmu man ani nge yang an ron kap zui ngala an ni po chuan an han kap ve zui ve ngal boka ma se an hual ti der mai chuta an ho tu pa sat vela chuan inin pedon nge kan ron lu chua don cheu inin pek lo chuan in nun kha kan zuwa lawang kan ron lu chua don cheu ani in thingala ni mai in ngai tu na hun tlem te in nei a han ti lunga an pani chuan anin rona siam hranga chuan tanral rai chu thlang ta zoka pasal tha thang bilangai danero ani lo hle mai an ron hual chep to si a an ka fu ve main an ron thal the ani ti a hria adu dan chuan a hliam tir khan ani khan an mel ma te khalo chhai buaya chuti hlan chuan siam hranga kha mun himalawin saseng man se ati kha du dan ani tuna tu ve ma him lawa tanral rai chu omzia oma a hriat lawa wangin in pek mai chu arot ta a siam hranga lungthulo tak chu a in pek puita a pasal tha thang bila chuan kan tlome kan ngam lo cheu ati ta a tluan don lo tum chuan eng ang po in chema sela hrui zam le thingtang mai po hi mel malam tang an ni vek mai hian alanga chumini po chuan siam hranga te panni chu an che fu hlei theilo ani khuwa po atlai lam to hle mai siam hranga te panni po chu an hnung khira pasal tha tlan lowate omna lama chuan an kalpuita ruam luite tui omna a buk salavin tlang chara chuan buk chu an sualta a tui chu tlangwal ho chuan an choi maya chumi zana chuan an buk sakna pia thingkunga chuan pasal tha tlan lowate thian dun zan masa anti ang chia chuan an phuar hlom veta tual singlal zanno la khan sai tlang lal mang thanga a unaw pa kha alo bel chuni in a fanu sang parile anu puinen chuan lalin kianga chuan in an khortir ve a lam thuam an tukdol theiani chuan tlang hran chantir tumin lal mang thanga chuan rilru asiam mek ani sang pari rem kungan thang hiangi tia akau kha chuan thil angai tu ana save then le mai engwanga in huat na te in do na te han om tlat thin nge ani ti te angai tu thin tuna an din mun po hi in do na hrin chua ani a in do na angai tu mek lai chuan tlangwal ngaudeu puak mai ma se atul huna chuan pa shak le chuan thazet kha a thei ngil theilo achezia a khan mitam tak nei lo mei chia te thlamuan rukna engemo tak chu akol tlatin a hria a huat rualin akianga om khanuam atitlata a mel mule chakin azan mu te hian alo ngei to le veng thina ni chumini chuan athin lungin du thlan namak tak aron siam sak don ti hria se chuan atan chuan ni danglam tak ani na po a hrenge yang le chumini zanria chun hum om vela chuan sai tlang khuwa chuan mi somni vel tur hian ron luta an zinga mi panhi te chu nung khir an ni a pakhat jok phei chu abai na sa hle mai a thian pa chuan theilovin atlutur chu alo veng deuh ni poina lang an kongka bianga tang chuan sang pari chuan alo en renga lalin kot an thlen chuan sai tlangwal te chuan mi pahni an ron man ti a hre theiani zak boxi mu chian du boxi chuan kot lama chuan kalin summun bang onga tang chuan abi tangota
อันมีมันเตอาหันหมู่จวนอักยิงดดไหมอาหวดเอ็มทินหลังวาลขอเหลาเละบะเอกเงาทินค่ะอาหมายตลางดังลำสีลวินอาเลาดังลำโตอินอาเลาปุยตลิงตะเลไหมไม่เชียจงอินันจนทำวนปุยทำจูอามาเฮียนอมินอาเชียอาไม่เชียดนับจูนี้ดังจงอายินอาเชจียงโอเมมีดังปังอาเนนลลินโกตาจวนอันอมามีดังจงจูลลินาจวนอันลุตาสังปาริจวนขดังอาหอยเทยเลาลลตัวละดิงอันมีมันเตจวนอมิดอันลัดไหมประคัดจกลำทวมจัลเงงตียอันสอยทินจูอาหันเอ็นชีนะที่ไม่ตัวจวนอปัมไม้ลัวอันนี้อนุอินอารอนเก่าตากาจวนอินาจวนริลรูปังคิงตักินอลุตาสายกลางลลมังทางจวนอาอุปาเตรอนคอมินไรเฟอันหันสอยเฮานูจวนอาอุปาเตเนนจวนอันรันชัวกะกับปัสสัลชาเตเลวตุกดอลจูนังมานี่hiอินโมอินนี่อะกันรำวัลเทงอินริงอินรอนโรละอินดูจูอินมุขปังจานินจูหาดัมตักินกะตีรังเจอตีปะอินอเบงเคสกสกะปัสสัลชาทางบิลาเพจูอคูบนาตาวางินอดิงเฮตเทลวะลลินอเบนจงจวนตัวลายจวนอัตลุนกมายะอเกอินอัชิรจุยซะตาเสียมชางเตปันนิจวนเองมาสอยลวินอันตัวงัดลลินเซลุพานาจวนเฮตตักินผัวตีระจุดจุงจวนอันเชตินเรงินาอันคุมาลลมังทางจวนอันโจจวนอินชุงอาลุสันตาเสียมชางเตตันจวนชัวไงน่าโลอันตันจวนตุกจุนิงหาเลลตักอันชันโลมาเซอหุนงายะขัวจูอรุนวาร์เลดอนจูอันสีอะลลจงกาจังคันดำชัวอันตุมโลเลติอาเชเทียนี่ขทิมมาเชตินลลินาจวนนุลเมลชัตักขีอลูตาเสียมชางจวนเทเลเทโลเฮียนะเอ็นโจกะจูนูจวนอโลเอ็นรังจูนีอินอมิดเมงมอยตักเลอเมลดูอมตักจูอมูไม่เทจวงเลวเร็มกุงทังเนียงอิคาอันนี้ที่อาเซียอเมลปุยตลิงินอดูอมสตันีที่อาเซียเอ็นโจนูปอินเอ็นนนเลเชนอันนี้อังนำจอมไม่ตันจวนเจ้ารัวอันนี้เราที่อาเซียแห่งหุ่นลายเฮียนลลฟนูเตหินำจอมินอันใบเสงไงเราชิมะจูวางินนำจอมตันจวนใบเสงมอันนี้ไงเราจูมิจานจวนลลินาจวนอันใจอินจูอันอินนาสังเกตไหมอันจันเชียตโตนัวเมลมาลูลามตูรันในเล่าจูอันลมบกะจูละอัตมจันลายโดนเทงินอันใจอะเฮมิจานเฮียนสังปาริโปจันดังลลอินักลไงเราค่ะจันไรตักเทงินอมิงเวอะมีดังหัวรัวจวนอโหเวตาอะอป้าจันโนละจวนกรัมวัลมินชุสกะกรัมวัลมินชุสกะกะขดชุดมินฮัลรัลสักตูเตหิกะดีมโดนเรากะอูนาวปาควรกะกุตาดาเซหันให้สักกะวจักเวโออติวังมายะเรยเราเตะมุฮิลินอันนาร์สุกะจันลายอเปลเช็ดนูจวนสังปาริจูอัฐาวเทมะอปาเจมปุยจุลาอินลลเซลุพานลำจูอปันตาจูมีปะจวนมีอันเลอมเหลาเชียตุมินอหอยจักะอินดาวนั่นเลบวยนัดเห็นชนะอบุลตุมตูจูอปาฮิอันนี้ที่เชียอินเสียมชางเตจูที่ตูรินอพัลตัดเหลาอังไงตัวนั่นเตจูชวนลำไม่นี่เตเฮียนอาเซียอาชัวดูฉันตักจูอ่ะมังไงวางนิจกเตปนอาเซียมาเซนุปุยในไลโปอลาวเนเร่งเทจูเอโรเทงตูรินอดูเหลาอันกี้อังอัดเห็นจวนเบงเชงเหลาตูรินอาศิลเตะอันพัวน่ะจงจูอาใจจ่าสักเวกะเสียมชางเลทั้งบิลจวนลมทูอันศิลนูจวนกัลสันไหมอันตุมานุลาจวนอินรัลทวมข้าลลินชุงะบาซาร์จุงะขานอันดาอินดูจวนอลักไม่ทยังลลเลอชุงเตจูอันรุยลุตุกะอันหาร์ไม่ละวังอติเสียมชางจวนทอมดิมตักินลลินลำจูอปนะลลินาจวนทอมดิมตักินลูตานุลาซอยอังเจียจวนอันสิลายเลอิบเตจูอลาวอมาจุงจุลาอินมวงช่างอินชวกเลตาเสียมชางจวนนุลากันโลเม
min ho san to ro kanin buai pui thei to ang ati a nula chuan ka ho ngam to lo min troi veru har sat na ka siam lawang cheu ka ho le chuan min hre chuakang ka thi pha dona sin ati a thangbila chuan min ron zui chuan I thi pha ang ti a lo om zo alo ti wata nula chuan helaya ai chuan kha thlamuang zok thawang ti in alo chang ve wata thangbila po chu tiang hol chuan bala wak lawin akal theya siam sanga chuan ti khan kal ula karon umang cheu ati a kholama chuan manmo takina leta nula po chu rin a ina kal thein atangkaya siam sanga alo let le chuan khuwa po awar to a khuwa chu in kanga wangin a eng sen phut mai ani khuwa alo enta ka chuan nula mel chu a han en chianga alo du ruk em a bei sei ngai lo sang pari rem kunga thang niang ngei mai kha ani a ani la in engkim kalsanin azui chu ani tamai si a lalle namchom in kar hlat zia angai tu in nei phak rual ni in a hrelawa chuti lain ani la chuan engkim chanin azui loi si a ril trampo soilavin akal thei chung chu kal zelin kal shram chu an himna ni in a hreve bok si sang pari chu akha to ka ho tura an tur chung po in ho atum mel lo hle ani nakin loka ralin an run zui ani chuan an hmabak kautur zia chu aril ru a ngai tu rawin sang pari hnunga chuan zuin a chom phei zela atop ta